Voin hi December ni somni kumsang ni somni panga Inrinni ania tugin zinga hian kanan bazar veya tuna kanom nei Sikulpuikawn atanga upper republic pan pheina peng khamilam lian phei khania e han pen phei chi akhan kong chak lam phei a hian ei bong sa sa na te oma bula hian VAWKSA RêP ti hian an lo zuara he bo ma hian thilsa lovin ti hian an da top maya a HRANG a piece du khathan thei top mai ni chuan kan than chua kha helai hian an han buka gram ten du zat a lei thei ni zani somnga zali somnga zanga zaruk tikana kal chho zela leitam du leitam leitlem du leitlem ani maya a thatna mem chu mani sadu lai kha a than thei ani e hi a fair riau in ka ria a ti chuan a mun le ma he landmark ka chu helai hi Sikulpuikawn ania Hetiang upper republic lama peng pheita a chulai mai ami te chu nia helai zuar te hian fakom hle mai in kan chut ta kan an bu ka kan han le hian i VAWKSA RêP dang an thilsa ai hian kan lei lok ni in kan ria emi te hian fakom in an enton tlak khop mai i sa kan han le hian mani du lo lai kha kan lei tel thin ani VAWKSA zuar tu te hna na VAWKSA kan han leya anak kan han lai tha a anak anan sa dan hingun dewin han en ula azang lam a thau khal tha le tui lai atangin adul nok lama hian an sat ar tha a chumi an sa ar tha ka chu i a sei deuh chuan kezi khat le chan ve mo han lei don ta la an han sat bungin khulam kha am nok lam khamin paisak mai ta lo hian voin hian han sat bung ta alai an da tha a adul nem lam le azang khan da min han peta a ti chuan alai anak thalai te kha anda chuak ta dei mai ni chu mai ni lova kan han leya amisa kha du lo mai la amisa kha leitel kha ngai tat mai ni ina paile don poni la leitel ngai tat mai ni chu mi zawrama kan sat sadan fer lo me mai chu ania ti chuan kan du lo lai hi kan lo leitel zi amaya chu mi zawram kan lo changkan lo hret na po ni in ka ria state danga te hinglai Myanmar te kan han zina chuta te chuan sadora kan vakala kongsi ra pon sat ve mai lo dewa e dar thalang glass in an pinga chumi chunga chuan thoten an bom huthut lo deu te pon le khu le zam te na bolu tuk lo te pon i an lo sa ta ti chuan an lo khaya kan du lai tak kha kan lei chat mai ni a ko chung duina ko chung an lei mi sadu khanom ve zela mi san lo lei maya kan du lo lai kha min petel ve ngai lawa chu tak chu an fakom na lai ni in ka hre thina ni kan Christian za in tirama hian kan sashral dan te chome kan shral dan te engkim mai hi a fair lo khop phian ka zuk hre thina an na kan han leya adong tha piang a hlawom an tia mandewa an tram kan lei phei chu nge ni bleaching powder rim mang reng te hian nam lut tuka kan ei theilawa kan da le thlota kan siam nuwa katiam te khania mi ini chungan ti ai do turang bokin mi chunga poti vero ti hi pathian thu dinglai ni rengani chuti chung chuan kan ei do lo a hlo om theya kan ngai bo an hlok na tur ni chuan kan hral mi du maya tur hlo om ber po ar pui tui lai hral kan hral mi du na zawrama hian dik na hi ding changai takang mo ti hi kangai to thin ani a pastor atanga minol pui thlengin ram hruai tu atanga thir chezong thlengin van ram kai thei hi engzat tak omang imo ti in kangai to thin ani tuna he VAWKSA zuar te hi dorfo kadu ani anni pon an sajor hi lo thiang dim sela e adik lo le fel lo de wang chi kha zuar mi lo torin an in bo se sela Hetiang mi hi lo pung tel sela veng tina hian bor lui ila a tha in karinga hi VAWKSA RêP kan han lei hian atula kan lei chuan atula khan kan du lo lai kha in thil tel treu mai chu a chain school thei box si lawa helaya hi chona pi sin tiana om phung maya a thau duina thawon leya ti duina tian lei maya chu tiang chu a fair katia hi kathil mu hero pui kati ema karon share du ani